Maltaka omlain itan hun an nei ngai lova maltaka an omlai chuan itan hun an ron nei thungang tuma hi thiana le ngai zonga tan somsu iril ru ang an put phak lo chuan omzia nei chuang lo limna bul pui chu hei hi ani mishing nilavin bungrua mangla bungrua nilavin mishing mangai ro hei hi shereng ro itun hun hi inun omdan ani lova inun omdan tur chu alola thlengang imut ain ina kha apoi mozok ti hrerengang che ilotlin na hian tuman andal theilawang che rinom lo na hi tipal nilavin du thlan na ani ilakarin omlavin ka tipal ati chuan o isu imangai na le ikher na kha petam lutuksu tuman thiltlom lutuk hi an hlut ngai lo natna hian zirlai pe a zirlai hian mishing athak danglam thin pangpar chi hian tuma a hip ngai lo ma se ani na zongjong thi puya aron par meu chuan mi a hip em to thin I beilai khan mi hip tum lo la I hlotlin na parin mi a hip lo thei lawang midang ti lom tumin I hun khoral su nangma khan ma son la ti lom tum chein an ron tlon fo mayang che kan bulami te hi an om lo huna lo chuan an hlutna kan hre thei lo thin an om lo chi hian an mun ruak alo zau viau zel mi chak lo tan chuan eng nun po hi har satna ani a minol pui tan chuan nun hi chona ani mi chak tan chuan eng nun po hi zirlai ani thudik chu inzai angani apon la ngana a ma se achung ri ladam thin dot chu na chok na angani apon la ngadama achunga nge ta atopa aron pun chuak le thin sex man dona chuan I thuam hno phel sakini a man zo nuwa chuan nangma in hale thin hemi omzia chu ilaka mi in mamo an nei to lo chuan tranpui ini ngai lo nun le hun hi zirtir tu thaber anni nun chuan hun man dan min zirtira hun chuan nun hlutna min zirtir thin fing in ti chuan soituran hre em a mi fing tak chuan soitur le soilo tur a hria mi mangai idu chuan nangma kha in mangai ma saber ro mani ta na thatur po du lo chuan midang ta na thatur adu theilo mi chuan ichunga mi te an be senga ma se an beidon nuwa I hna an ron kir le ang hetiang mi te laka hian film khurang che engtignia mo chuan inun khan tu ma be se chi an ni lo ti ala zirtir chuak ve ang che achang chuan iril ruwa omte hi sei chhuat the ani lo wangin chhuat chhal ini lai poin ingoi angai pha fo thin